Chibai ule kan re tawang hle maya maingal te channel ron to tu zong te channel kalo lom le ve ka cheu re tak kan re nuwa zaina thon tu tharne kalo le de ta a kong itaka milong ai thak sak le cheu tu ring karon som chewa channel la subscribe lo te khan milo subscribe sak ve zel donia my Valentine Ziaktu Renthlei chen khatna ka school bang ho chu ke kal ka chak dewa wangin chan te motor an chan sap lai chuan ke ma in konga ka kal ngawa chutia ka kal mek lai chuan ka hnung lama tang hian me chi pakhat tu emo hian mi lo bia a hlute kha ini tro min be tu mel chu ke en wata ka mel sha tero ani haulo na in ani ero chuan min sha mel em thung a mel chale le ngala ke aina sang lo de ule ka athom no ha ka tang chuan ko sa thei tak hani mel bok o ni e ma se ka van shi mai lo cheve ka ti chuan nui saka min she to lova mo ma ni cha nu ber po han sha to lo chu ala nui sang zoya ke da chuan kala she chuak thei chuang lo hanin sui mai te mi ka she thei lo lu tu ka ti ta to pa rin pui kha school kan kal hau chin kha amak thei chin e oi ani mo arei to in imena dang lu tu ka she to lo che lom khoyangi tho ta ka ti in kanin che bai chale nu no a min shedu to lo bani ka lo ringa ka thin rim man je pasin treasury office ka thoka nangjok atia ke chu high school azreti tu in ka thoka aizo la emni in la omringa ka tinga zata oni e ma se lung le lama miron sunta ka wangin nimina ka lo phea voina na ka zom ngala ni hi nuivar var pa ina tia ini lo ange khoi ange in nga renga ka ti a in lo chu ka tuma ma se lo mai tur hi wang re ulu tuka tuna chuan kan tu te na ken khat ri phot chu ti chu kan ina ve khatal cho ye ba ti na ni chu ka ti le chuan ni var vara te ring mai ka lo nge yang ka ti khot lai ta vek se cha I phone number min lo pe la ka lo gol don chenia adia phone number chu kan in beta a ani ka tai to sia ka kal photange rem changa kanina chuan choi pa in ilo ri angal bukanga ka ti le a ole kan la in muzel don na lom income na hun tamzo kan la ne yang chu male ati nu chuan ka kal san ta a in ka thlen chon alo lai to hle maya ivaron lai ve a thil chalo o mem ni kanu chuan min ngai to mel se thla lo ti wata ka chanu ne kan in mulo male school kal pi chinania na awangin heta lung le ya ron sona tia chang pa chuan karoma in thak turin ka kal ngala hanin thak zola cho kan enghal mai don ne ti in kanu chuan min au zui shama ken thla zo nu chuan choi turin karoma chan chuan ka chwak le ngala mudon na ken bal to mai na chu choi do kan kil thapa kan ei main kan no pang ber chuan chong chai na mangin cho kan ei zui ta ngala so kan ei pa in voina kan hun man dan cheu de kan soya kanau de pani nan che chat na anan soi dun chu ei lai ti lo chuan kan nui na sangei mai sanjay kham chuan kan chung in tv kan ena kan chung kwa hi in kom ngei tak kan ni awang hian chung ko dang ka otlem lo kan ming chu ro hlu zwali ni a hlu te ti in min ko mai chin kan chung kwa hi panga kan ni a una pathum ni in a upa ber kan ni a kanau te mi pa ve ani awangin kanu hi boy the mema kela school kal lo ngai ve chin bok nen kapala anna pension to a ke chahi e zong tu kani to maya a the sham chuan kanu le pai chok the ka du a kan u nau ta na an lo thorim to na kai to in an ha ka phal to lo boka a zong za chuan a thok to lo ma se phal lo engang mai la na thok lo om hi athiam thot box si lawa arem chang anga pian chu kanu hian thola tum sham chen kanau de pani hi an tha du angin ala chor the lawa lekha an nazir tat boxia kanau de nen hian kan kuma in thlau hle ya kanu le pa hian kema chau min nei do ne mo anti to nuwa kanau de pani hi an nei le nu no ni a ka chang che nen phe hi chuan kum som lai kan in thlau nge tuna hian ke hi kum som thum pali dula senior te kau the hial kan ni do chu te ni chuan ka chang che chu kum som ni pali ani ve to ti na ni chu chen khat pasal nei to tura min ti tok an lo om le thina ma se pasal nei lam hi karil ruwa alang to lo
voi khat ka ti swal to a ti swal non le ka hlawani mi pa shim mi ka ring lo po ni lawa ma se bumin kom le ang ti mul ka hlo wangin ka ngai sak chhun zom du to lo aruk tak chuan kanu po hian mi ma an pui ti ka sia ma se kabula eng ma se ngai lawa poi ka ti lem lo bok min du tu chu anom ve thin ngei lom ma se ka du zong an ni lo mai ba ka chana tan bak chuan mi pa hi ka mamo lem to ri lawani e TV kan enjoy in mangtha liam chungin muturin kan room theu kan panta a ka room kalua ka phone lo eng zeu ka mu chuan ke en wata ma se ka lang main alo top le man cha tunge ti ke en chuan rin pui alo ni ya ka kolet ngal wata phone lo lak ve le chuan ka ruma ka phone ka da muturin ruma ka lu cha lo male engthil nge ni ta a ka tingal sot sota heng ni lo ve engti ka nge kanin mo le theyang ti ka lo ngai to a iman thei hun min shilla arantia na turo tunai chu exam a nai deuh to wang hian school hi kan ngor riau maya kawan she mai lo ve o engineer lo leng na ni mai lom kanin te chu isha sa thau kha ka ti ve ngal wata nya apoi lo ko pang ke ni po kan bai thei khop mai haron ti ve ya ron shwai kher ingai em long chu mo tlaya chu ei turin ron kalla ira ngal bukanga ka ti le a nya apoi lawang office kal lo ni nya azia de bolom ani ka da nya o mutui le inrin ni chuan kanin mudon nya phone da nu chuan kanui saka kan school kal lai vel ka mi thla aron langhal wara school kal turin ka insiam mula kumsom pariat kani to a ka chang che hian kumsom pani na amang mek thung ka kumphu lovin kalianin ka sanga karwai puya chuan kalian berin ka sang ber a chang chuan kalena ka san bi ke mawang hian ka zak thei thin khop mai pol som pani ka zir me ka kan exam a nei to e mawangin school ka kalba ka chwa ngai lova len phei chu ka le ngai lo shim school a chian ka kombak pon lama ka komai lo tlukania in chunga kanu ain dei lo e mema puya ngai thina wangin len ai chuan kanu pui ka thlang jok chin rin pui nen hyang class khata kanom tlanga school a chuan ka kom berani ani ti lawa chuan mi pa kom ngei deuh kania a ming churin ki mani a akim ti in kan ko mai chin kan pathum chuan school compound chung khoi ki pa po kanin zui china akimati an hausa a kan pathum ei tur hi aron keng fawa rin pui nen chuan kanin thlashung thei thin kop mai ei turi ron keng big si a kenin lena kan nei ve thin si lova aza thlak thei e mai akimen hena chuan ka tia ingwangin nge za a zana chan tur om hleinem karon keng ani ve maya ke turon ken hi ei du lawani chuan ati lain ke du lo thu ka soi hleinem lena ka nei ve si lova ain thlashun om ka ti mai alom ka ti le ngata nya ain thlashun om alom lute soi kha dik cha kanin thlashun wang ania nangni chu ke ni angin inom ve lawa wa ta la su o rin pui chan lo ti ve wata rin pui le akima hi aizol lammi na thona wanga hetilai munaron om ve ve hania an chung te na wanga ron om ni chu nangni pani hi enge mu in sha da vo in chu in zia wadang ve mole akimati nge na chilo chon ati taringota kan din muna in thlau e malom kan ta na nuam lo e tur le na kan nei ve si lo wa nangin e tur min pereng be ka kenin pek ve tur che kan nei bok si lo wa chu wang mai chu mole ka ti le nga la ni e tur ron ken kan nei du lo wang ani lo wa kan lom lu tuk jok izar kan zo theya ma se kan tan ain thashun om zia hi min shat puila rin puina ron ti le wat poka nangni pani la hi a in la tang dun zui le ngal ani chuan ei tur kalo king to lawanga naktu ka in hoi hilanga ni mai lom ani lo le na in nei huna im la rol don nia nui put chung ha ti le a ole ti engine puinen chan kan chang rang nge mai kan exam anai to em awangin le khazir kan ngor hle a kan chan thum po chang class a bak pon lama kan in zui chuak to ri lo exam zo huna ka ti chalve vya chuan private ta tal po zirtir tu na ka di lang ka tiran rana kumsom pariat ka ni ve to a ka mu ve hlawani chuan kan chung ko din mun po azia pha le dolani
exam na ti chadlo kalau ema wangin kanu po in kan exam lai chuan engma ka ti phallova kila ka le khazir ringot kalau a chil thung ma se le kha ka zir theina ani don phut chuan kanu chuan min ol she hau lo mai kan exam na po ka ti tha thoka chuan ka sia ma se board ani awangin van nei le van doi kar ani boxia karil ru a shom tak zedani ka chan dan ka ngai to le chuan ka fail em chu ka ring lova result chwadoni chuan kanu puin ke insuwa kanau te anarin tlak boxi lo in chung che zong chu kanu nen kan tivek china mase kanu hian kanau te hi mi pa ani awang hian engma ti lo aphal chuang lo in chunga an phak ang tok ti tur shila alo ti ve mai chin nu tam tak fate ti tur ai po ti sak zelin an faten engma an thiam lo pha chin ang de kanu du lo zong takani chutia ka boilai tak chuan ponlama tangin au ipasanya o kanau na ron tia ka oi theilo kalom lu tu kanu ka kwa ngal chung maya chutia kanu ne na kan lawin ko lai chuan kan VCP purama lo luta lute ipas chakup mai a hei I result yen tu MT pa chuan result bo hi aron kenga kan en chu first division na kala pass ring mai kalom lu tu chu ka awlo chak male purama po chuan min lom pui ngang maya kapa lom lu tu po chu achap lo chawani kan chung kwa chu hlim na awangin kan mit tu ya lo chaw lom alom hle mai I pass thaboka kha pass lom na ti in purama chuan paisa min pe a kalom lu tu ge ti ya paisa lak pa chuan ka chang le thoi na zon te ril ru ngalim izon ngal don chuan ka thei angin pui che ka tum don nya mishil don nya o ani le ka ho potange ti pa chuan chwa zui ta ngala zanje ma chuan ka pa in chuin khom nei photang u pathian ne na lom tu sei kan bana sa e mai ti in chung china huna manga huna kalve zela zirna te po ka chun zoma tlwang takin ka zir zela tuna chuan ke po kani chak ber ne thei turati ngai ang chu ka zo fel ve to a tuna hian high school zertir tu na arak ti ka shat ve le ka dila interview te kani zo nu chuan ka tlin lo atuk lamangai chang turin min thla a in ka thlen chuan ka hel hol nge ni ke engti tha ma tho theilo kanu poin min ni top ringota zan kamu te chu kamu hil theilawa hetiang em ma rush om hian kala om lo kangai to na alut muta katling ve lawani chuan ti le katling lawani chuan tia kai ngai to boy em reng maya result so ma chuan om nuam point ko om theilawa tlin lo in karnen kai ngai to boy ve em maya to kha chu phak chu pin ka thowa zana ka mu that vak lo wangin ka mit te chu athip kher maya kan pi fai sok ka kanu erong bol pui turin chauka ka pan khala kong ka kik thoma chuan kanu ne kain en wata kela ka thin alo phuman mo kong ka hon chuan invopian le kha ka dunga ka hong ha sok ka achung ke en chuan ka tling ti min shilna alo niya lom wanga rak chulin kanu chu ka ko a nu pa katling ani hi ka han lom tak lim takin ka tia kanu le ka pa po chuan min lom pui ve ti sha takhian nui var mai engti ka changa thonga turin nge anti cheti in kanu chuan min zota kan en chiang le a ka le atanga zom nga mai turin min ti ni hi phur em hian ka tia pathian ne na alom tho soi mol tur kan ni e alom mai ka pa chan lo ti ve chwar bok kana ka zom ni chuan ka zam kher maya ka thlen chuan in me sha tirna te min nei pui ve ka an vel lom kher mai hetia kana ka tho nu lok khianani ngai zong ka nei ve tak ni ma se bumin ko mangti ring ngai na reng shelavin kha mishing ka kaloring ve a ka he chuak ma lau chu ka wa nei zok kha mishing khan ngai zong nei reng chungin min lo ko pa atira chuan ka he chuak mai lo keima chau min du anga om thiam em awangin rin hlel na reng ka nei lova chum khat bazar ka chhuakin me che pakhat rai por ne na ankal dun ka mu chuan mak ti se thian ke en renga an pani chuan ain du mel riawin ka sia a chik takin ka thlir renga min mu ve lo boka ka tan po thlir ol sampha viau
chutia ke en reng lai chuan a me chidul chu khoi na nui chuka tu manan mulew moti tur hian an kho sa a an kho sak da chu mak ka ti kher mai a fop ta zo chu ka bing mu min ka sia in ka thlen ve le ka roma lut ngalin khuma ka bok thlopa ka mi tui luang ngal zoi bia ngal rum ero ka tumlo zan alo len chuan ka zot ta ngala chuta chuan anu pui ni ti a soi ta nge ka thin rim lu tuk chuan khwa ka mu to lo ngai zong dang nei min kop mai po lo ni lawa nu pui hial lo nei ni chu min ho san ro voi khat ma email ka mu du to lo ka ti chuan a chuak ta na a kha ka mu top na le a chan chin ka sha top na ani ta ni tuna chuan ka na po ka thok re ve to boka nuam ka ti to hle ya rin pui ne na kanin mu le na chuan kana pan deuh lai hun le kanul hlui ngai omlo tak min sha chwa tira ni ringot lo mole ka sha lawin swang to na nen kalo mu hil da ya zinga ka har chuan ka mo na chu nin lo chun war to a tho ka hai chang kher mai ni danga tho ka sha chin te lul nen vo in chu skula eng tak tongang mo school culture chuan ka insiam mola ka rom chu ka chwa san pa in nu pa ka kal ngalania o ti pa chuan pon na ka chwa ka ole nuam te win hun mang don nya ti in kanu chuan mirun aw zui lo lawa tuna ka thona school hi ke kal phak lek na ni a ke in ka kal mai zela lir the ne lo chu thu shan ni se ka thleng chep ti chuan karna zet mai hian mirun tlan pel fwa a ka phudor nge school kot ka thlen chuan min tlan pel fwa tu kar chu alo ding reng to a tunge muni le ti in kai to nawa school office ka thlen chuan ka tho pui te anau thleng hlom to a ka tlai chhiviau lo chuan ka sia thok tu hi paru kan oma kanin dai lo thein ke ma che me chia kalani zui mi parwal zinga han om chu a chan chuan anuam du lo ve chin kop mai lute principal thar tur alo thleng deuh thu tania ka tho pui te zinga mi puzwal chon alo ti fata ani mo aron zom hun tur kha kar thari mo ka tia zoi sapin ka tia o nia ma che local principal room a omek puzwala chona tini a chutia kanawin biak mol lai chuan kan tho pui zinga senior berle mi pa pakhati aron in zui chuaka chu pa ka mu che chu makti wangin kameng kok mai ani poi meron enve chi a makti takin kanin mel duna nang ma mo in sum man lo hian ka tia principal nei lawa hun engem chen kanom nuwa kan nei don ti kan shat khan a mingrin ki ma ani ti shema ila ani kher hi chu kalo be se chin e lo nangni pani chu in lo in sa to ni mo kan senior na ti chuan kalo bunga ta ani chuan nangni chu in mel sha tirin ngai lo ani chu midang hi kan in mel sha tirange ti pa in tu tinge anni asoi dana ke bo chona moya ka chi bai ve ya agi makan principal tur ani chu rin har sa ka ti in ka mu le awangi ro chuan kalom le bok ma se kan principal tur ani to sia ama ang kha chuan kanin po thei karing lawani cheta kin kan thokho don nia school vel hi kan thli thlai photange agi ma chuan ti in kan senior nen chuan anin zui chuak don ta a kan principal thar tur chu amel thle maya kan nula nei chun tan hian kan hau don em ni lute chan la hle ro o ti in min fiam nga sapa in hau e mai a nupui nei to ang chumale ka ti ve ngal wata tlangwala ni ti an soi ka hretlat ba ka amel dan che kha kan che thiam ve nia o ni put chong hian pominga chana ti ni a ka tho pui te hi nupui nei vek ton ni hloma ke me che om sun le nula ni si hi fiam no min ti in kalau senior ve to bok nen pasal nei tur hian min du ve to hle ti tilang lem lo ma se anom dan le an tong kama tang hian ka thethiam ve tho pasal ka nei chuan in bula ka thok thei to lo mai the sin in kyanga tho nuam kala ti chung chuan pasal kala nei don teu lo mai ka ti chuan nui dar dara chutia kan lo nui dar lai chuan akimini chun ron lu ta a kan ngoi ngal chapa inge tinge in nui top da ya kan she ve cha kania sar chon ron tu ta lu te hi kan lo fiam mole puminga chuan nui suk chung hian ti a kale kalo chwa kum zau ringot
voin chu karon zom chau na in ni len ka tum lova nak tuk lama kanin mule theu don ya midang hne ati zo chuan kalam alo hoya milo zui lok thengem ti pa chuan pon lam apan ngala kha mo zui ngal va cho tlangwal alani ti kan la shereng ania puminga na ti chuan an lo nui le dar dara kalei chu akum zo pa chuan kong khar lam chu ka pan ve ya karbula milo ngak reng tu lam chu pan ngalin min mu ve le chuan alo nui vur vur maya makka ti hle mai a heta I thok ve ang ti rin ngai na kalo shimi alawa ka mule the chu kalom khop mai a ke machana ti ya ke po ka mu che kha makka ti ve thawlom kan principal ilani don zui ma se ka pu en don bi alo che nya ka ti ngal tong ringota a chi nang male min za ve nga yang o ti in anu ya alo lang upa ve ta in a melero a tha to zok bok nupui la nei lo mi a ka ti deu thora nei nang nupui nei tur po ka mu zo lo ni hi ti chuan a oi lo e mai a I nei dai to ka ringa sin ka ti le wata nang point I nei bik chuang em ni a ti chuan nei bik chuang nang ka ti thave mai bok zanina ka lo leng don ania I phalem a ti le a phallo tai la I lo leng thawang em ti ka chan chuan leng thawang chu a ti thave mai a ka lo ni sanga taktaka I lo leng don nia ani kalut photangi o ka ti chuan abunguta kar chunga chana luta aban ron vai zawin tlan chuak ta ngala aliam thlengin ka thia zui ta wang office sung kalu chuan mino fiam hal nak naka anui thu lom le ngala ti ngai ne shadow za thian ka thutna ka thuwa in class tak tura kalmai mai te o ke chu first ko olania ka ti chuan min sai fiam nak pa in class la tur chuan an thau da sap loma midang in class an lak chung zongin adod le class ka lak tur subject ka in loka ka zo nu chuan ti tur nang to ri heklo le whatsapp pa kalut mai maya inbox kan en chu number ka sha ngai mi alo achang hena lo ni a adp ke en chu a ki malik lo ni in engtin nge ka number alo nei man ka she hau lo mindil mi a box si lo sarnen an chwa dun khan alo dilani ka ring ta bera ka chang hal wata engtin nge ka number ni ya ka tia ke te chu ka twana tha em khati khane mai iche ve man manglawang ti in nui lai emoji aron ta a kanui sak jeilo te kanin ko memo ka ti chungin dara lauria chante anon lut sap pa class kala ka huntlat ka da photania tia phone da in class la tur chuan ka kal ta ngala classroom kalu chuan naupang ho hna chuan an exam a nei to awangin lekha zir tai maturin ka shil mol mola ka wa nei khup mai ka class lak lai hian naupang ho hi anom tha thein fel thei em ma midangin anom tha du lo thuan soi phone chin line ke tu soi tur ka she ve ngai me lo chante ho point bakan ti thuan soi sap china engtin nge mo iti bik chin le ti in min zo thia renga ani te chu nulania a mele thaboka nula an lom ve to hani don hi ti in min fiam pha fo in ti om ang lo thei e mai a ti bakin chan ngai na ka re chin lawa za awanga ka sen op hi mu nuam min ti awang hian min fiam an thul pha du der lo bana hun chuan ka ho thwaya naupang zinga thei pa to pa chung reng chu ha thakin ka o po achaw vek thei ma se naupang zinga om hi nuam ka ti in zirtir tu ka lo ni hi ka in sir ngai chuang lo in lampan chuan ke bukin ka kal le a kanin le kan school hi ain hlat vak lo ka ti to kha minit som panga kal le kani a in ka thlen chuan ka pa che lo oma pa khonge ka nu ti in kalu rwal in ka zota chinam nu dam lo kan lo kani kha alo ho che pang ka pa chan lo ti maya chu ti chu ka in thla ka nga rong ka lo bolang mama te hi an la bang ve na nge a ka ti zoma bang tu e in khel turin an swa le ngala ni kha ni e hanin thlak thwaila rongbol chu nangman ti mai ro I chaw ve awang ti chu ka sha a inu lo ho chin tur a sha tlat si lo wa ati chuan chang to lovin kruma chuan in thla turin ka luta ken thla zo nuwa rongbol turin ka chuak le ngala to kana chuan chome siam tur kanun lo chop chuak sa dia ma chu chum vil pa in chome dang siam tur om sa ka ba se ngal mol mula ka pe chep to ti chuan kanu lo ho a ilo ho to ni mo
duain ka rei ta dewalo mule chen nu chu alo na re uria wa ron ho san le wat kha ka she deuh sia ma se lo ho to lawa ati zia I pe to emni aron ti lut ngal bur pura ka pe chep hei hi lo vil man lokem so main kan ti fai lo ka nge ka tia in ti fai ro it's a om te lul nen duain ka rei ta lo mule atia min ngei to the chin khop mai ka thom no ha thak tur la in bathroom ka pan ngala kanin hi alen vak lo wangin bathroom hi kanin trom langa ya in kan sak the hun ka hak lel khop mai engti ka emu chuan kan la save the ma na le kein bal zo nu chuan kanau te po an lo ho ve to a an han in bal le nu chuan so chu kan eta a kan ti chin dan angin zan re mai in chungin khom kan ne ya chumi nuwa kan ei chau chin chung ko in nge ve ti taka kanin hau khatin a thenin fiam thuan thoa kan nui hodar dar china chidom te po hian kan chung kwa min the cham boka kan ina lo len du hinwa man ti thu soin min fak ve chin zanja kan ei khama ka ti fel nu chuan sitting room ma rei lo te kan thule chapa chumi nuwa kan naw te pani chu lekha zir turin an room han pan du na karum ka pan do lai tak chuan kong kha ki kri ka sia a ka bahon chuan aki male rin pui pon lo ding reng chu ka mu a he mi te pani engtik line nge anlo in mu le man to ni lawlu to ti in kong ka kya na sitting room ma kanu le pa thu chu ka mel sha tira nu pa he kan school ka lai ka chan de khan ni hi in the sham ti nan ming ka soya ani tak chu male in lo dang lam to lu tu ka in van fel ve kanina te in ron le na ka pai na ti chula nya kan fel alom chu wanga nya kan lo len nui thu chung hian a ki ma chona lo ti ve a ka pan we za kher mai la thoda chung chang te suin kan ti ti luam nuwa kan mut sanang chu ti khan lawin kom ro ti pa in ka pa chu thau chu ya kanu nen in zuin an ruma an lu ta a engtin nge nang ni pani hi inawin mu le man bi ka ti chuan ki chu ka twana cha ka ti mul kha a ki ma zok chuan nui thu chung ha ti ya nya ididik ama angreng thau kha ilani don hi rin pui enin kanin nui vak vaka min nui zat khang lang su o skula ichak lo ve awang male a ki ma bok cha ti a makti me zatin rin pui chuan min entona engin sui omja hi min shil veru engma lo la shil lo chani in kan principal tharani hi voina ke point amma hi ani di ka shet chialom ka mo chu mak ka ti te sin o ka lo ti wata chu ti mo avan lo mom ve tun ma ang khan kan mu khom le fo thei do na rin puina ti chuan a ki manen athu sei chu kan pom don kher maya nya Valentines Day hi ke birthday nya man pui tur kan mu zo ve manglom si lawa kan bathum ba ka chian dang kalo so manga kan lom don nya a ke manati le chuan rin pui nen kan lo nui le vak vaka lak lo om khom thingpui kan lumangi o ti pa in chauka kapan sana thingpui in pa chuan a kem birthday lom dan tur vel sen kan ti a I tho na tur chu bial nu nei awa har du don ve mole rin puin a ki man hen a chuan ti thuta milau mel pa zawa nya har don khop mai aom chun la nul silia lu tuk to ni box se ti pa ya nui hokko ka kalo mel nge ka lu te tan po mo har ve tholom nu pui nei lai vek an ni to hlom ati le ngala in pa ni in nula le tlangwal om chunin ni mela inin kop mi anga ni mai lom nui put chung hian rin pui cha ti le a kan sang teu lo mai khoila e mo ahung thaviao to ang chu male kalo ti ve vat a teu lo mai chu tiang de chu om se ka nei dai to ang chu a ke ma ti le chuan kan lo nui le nge ka in nui ring the si I pa ten mu to kha a za thlak the e mai za na rei to te reng nen nula senior ni om reng pui lo ni hi a ke ma bok cha ti le a kan nui rin wanga senior po kan ni chuan nau hi rin pui na lo ti vat ni chia mai ti in kalo tui ni ve vat bok in ha thlak dun e mai a ho to mayang nak tu class tran hun ani to sia kan lein mule fo do nya ti pa ya tho wata rin pui ne cha kan in mel zawa nya zanarei to si kan ho potange ni danga kan len kom le do nya ti in rin pui chuan a ke ma hazui ve ngala in ti tak tak elo a fiam thu mai mo ka tia
ani chuan pon thleng ka lo thla ang cheu ti pa in pon thleng ka zui chuaka kanin mang tha hnu chuan an tlan zui ta a karuma kalu hnu chuan ke ma in kalanui sak saka min mutu omta se chuan mol min ti om mange kalau mutui hle ani ang kanuin voi thum lai min ka hnuwa ka har chawa Ivan mutui om MMVA ka kauzin te lul chenen ati chuan kanui varvara a chan she si lo hian school kal ka phur em ringot mai ni phur takin school chu ka kal le ta a ka thlen chuan pani an lo om to a akima lo la thleng ve lo tinge mo ka phur em ring ni ka ngai to angial puin a chan ka the thei lo anwa chuan chandang te po anon thleng ve da sap sapa Good morning Iva ma ve a ituk swak a thadewani mo angai te bukin miron family chan ngala nya tukin chu ka ma ve deu ka ti ve ma ya anu dewa a ki ma po aron thleng ve ngala morning inva ma lom ve a tukin chu ka ron tlai dewa lom male aron ti lut ngal bor bora midang po chan nui chungin an lo lom ve tliara vo in chu thadewin o ti pa in aron bi ka chan lut zuya dar arik chonaron chuak le a voin chu kabul chan ni ani boka devotion ka wa mangange ti pa cha chuak ngal vuta a chwa nuwa puminga chuan kan principal thar tur chu a mel en ang ani don mi alo mai a hatia engdi kungin mo galo ti vat a mel en khan a khovel mi mel te lul nen atiringota kan lo nui cha loma ani renga sin mi hi an mele changota te tur ani lawania kalau ti zom sata iwa han thodik thei tak em nang nge nula senior ni om po ilo ni e nui cha chung ha ti a karun to kalau tling le man mo senior min ti chen te su ka mu zo lo wanga senior ka ne bik lawania o ka ti chuan an vain an nui ta veka ke po ka nui vele ta tho a ki maron lu lai po chuan kan lo lanui dar loma Tlaya no pang kan bantir ma anga meeting kan nei lok ton nia ati chuan kan lu kan bunghat khatloma class la tu chuan kan kal ta sap sapa first kan e wangin ka class tura ka kal ngala roll ka kol zo chuan ka zir tir ngal mola ka subject b ka hi chuan an thiam lawang ti hlawin thei top chwa chuan ka zir tir ve in ka insha a ka zir tir na pi alama ero an ma ani zir pe lo ani to maya ka mo phurna awm lu tuk to lo Tlaya no pangkan ban matira ke ni zirtir tu ho chu kanom nu falta a kan zirtir dana hian mason na tur enge kan ne kan thir ho don ani tin a ki ma chu principal ani angin aranding chok ma sabera kan soi ho taliam liama kan lok pui hlom via chuan ka sha a mai ne tiang hian kan lo la tingai lova hetia kan in mukhom mi a thakop mai kan jinga senior ber po minga chai ti ya ni e kan lo ti tliara chu ti ni chon akha tokin kan ti zeu to ang ma kan sona te kan clear ho thin don nia helo po hi ro na thazok shia ino ni chuan she lovin in sei zel don nia tuna chuan kan ho thei to e akima ti le chuan ho turin kan in siam ta sanga karwalin ho ta che ka thang che akima ti chuan midang ho chu an lo nui tat thloma I ho na tura kwal thui mai kia ho nuam ka ti zok ma ka ti ya tho pui te mit mei ven an du nge mai ho ve mai la asom du phot che chuan an lo ti ve wat thoma a hla lo em lo male ka ti ve deuh tlata hla lo ma se ka thla du che chu lom hle zok la a ke ma chuan nui suk chung ha ti ya ani le ka thleng ma tinga ni mai lom ka ti ve nu chuan ka zui chuak ta a kanin mang thaliam liam nuwa akima kara ka chuang lut ve ngala kan tlan chwa zuya min tha khera ngai leinem anai te lul nen midangin kanin kom thin dan an thasi lawa an zaom kalati shama a hau e mai a athu shimin tha chika chak em wang ani lawania o lelam hoya nui vor chung ha ti ya ingei om mai a I motora ka chuang du zo lom hle zok te nui chungin ka chang ve ya kanin kan theng thuaya lo lut veri la ti ka som chuan ni danga le e taka in wa tur min lo zon pui ti o atia ke chong ve main atlan chuak ngal da ya ke en liam taringot
a chan chin ka lo lo zo chiang me a lo chu a ken tin no le maya in chung ka lu chuan kanun rong lo bol me ka ivalo ho ma ve a alo tia nya a ki man mi ron thla a ka lo thlen ma pha ni hi ka ti ve maya I champa chu a fel mel khop khamule ani te chu school kan kalai tang to in a fel ringa lom ka ti maya nu pui la nei lo chu mak ka ti hle mai a mel that te lul nen kanuna ti le chuan karom panin ka kal dai enge mo a soi le chia mang ti ka hlawani ken thla zo kanu bula ka le le chuan alo la boy khop maya inge ka lo ti ve don ka ti wata ka chok me kan kha lo chok phut te atia ka chok ngal rok roka nu chenom nu dam lo kha aboralania kana na ron ti chuan kanu nen kan hoi phok chang kher maya chuti chu kawakalangi o inti fel te angai om sia kanu mel pa ingatia vakal ro ati chuan man mo takin ken siam hal mol mula ka tlan chuak tangal wata ka thlen chuan tu vak ma no la om lova in chung ve kan sing safela ti fai ngai kan ti fai nu chuan midang po anon thling ve chak chaka jelo te ya tlang awin chat to thu aron pon chuan mi te chu anon kal ta sup supa ke po ti tur dang zongin ka phewat wat bok kan zo nu chuan zanama tlaiwar turin ka ho a in ka thlen chuan chu en lo sia me ka kan lo siam top mai sin thalai tlaiwar tur kal main kan valang ve zo ka nge kanuna tia nya vakal ve ro ke po in ron ho nuwa ka kal le don ya ma se do ho ma de ula ka tai lu tuk chuan a za thla ka nia ka tia so kanei kham chuan kanu le ka pa chu mi thina an kal tawata ke po mun te ka ti fel ngal sok soka ka ro ma lo tin kal the ngal mai tur chuan ka in siam pe dia ma rin puine kanin bia a ani hi kan veng chenom lo ko man ni a anu te te bula om ani ti kan soi to kha kalpia som ka tuma ka phone ke en mek lai chuan ka phone ron ri a ron call tu chu tu dang ni lovin a ke ma lo ni a hello enge ni ta zanin chu lo len ka tuma sin aron tia a mi thi kan nei hlawa kan in bula hian tleiwar angai do na ka tia chu ti ni chuan ka lo kal ve ang mi lo ngak ro ti pa chuan phone chu ata ngal ta ya apoi chuang la ve rin pui va som kwa le kha ha bai tha mai mai a ki malo kal tu chu kalom tho mai kal pui tur ka nei lo nen a kim po chu alo thleng thwaya kan nu te lo ho nga pa in thing pui kan ina in wa tur chu ise thei mai ngem ha thia chu ti vut vut chuan se chuang lo ve zon chuan om karing ka ti thave mai ya mi lo zon pui ti o mi na om reng chu ain thla shunom du don e mai atile a nya kan zong don nya ka ti le mai ya ingai ho mel si izon mo lo chuan ina hian mi lo om pui ve jok mai ula kan pani in arwalin kan kal theenga nui thu chung hai ti a kanin anga te chuan I om du top nang I ti ve mai mai ni kha ka ti chuan ti mai mai ni ila ka sei chuak do nem ni ati ve le tlata munna tur kan nei lo ka ti le a in ina ka om ve chu I lau mel hle mai a engwange ni a han ti le chuan ka lo mel nge ka kanu le ka pan lo ho chuan kan kal ve te khala kan thanin kal an lo om ve nol to a kan lu chu min lo en deuh thapa nula senior ma ni ila ka zak ve deuh mi pa ka kal pui an la hmai lo bok nen min en hu po om ve viau thowe anuwa chuan miron en chen to chuang lawa zaila churin ai takin anuama ke ma to ka zai tui kher mai zunzunga kan chhuak lok ti lo chu a ke manen chuan kan thu char chara me chhawin anon mel le zau zau thin chu kam murenga mel cha an ti ni karing ani la chu engma shilo ang me na om ngai na om mya thung nak tu ka emo engti ka emo chuan a ki ma wangin kan veng nu na ho chuan min be thadon ti ka she kyau mai ke ma in ka then saka khatiangin ma ni na nui vur vur ngai lo ati chuan ke en wata min lo muru reng ti ka she mai ka nui vur vur lo o ka tilaka I nui vur vur kha ingai ngai to reng renga zoi sapin ron ti a ishe mai lo mi me che hawin an en du em che hi kanin sha ti an sha chuan nangma wang hian biak that ka hlo mai the sin ka ti net sapa alo ni ve su ka an zinga hian ka hoi kwal vel pu in ka du tur o mang ka mo hau lo
chuba ka kabula nula mel thata ka thut line nula dang kalo mel angamo awom anglo lutuk ati chuan ka ngok sok ringota chong thei e mai a ka te zui hlaka zai mai te ngai to lo tur kha ngai to su nui chung hian na ti a i va han che tak chia min ti lo tup kha i chong thei je jot ka nel pe to lo che ka ti ta thlota kha ni mai halati zoi te min shat phak lo tu si hian kan phun sep sepa he pa bulo om zet chu nu in som har du nge mai zanlaya chuan thingpui le so cheron ron sema karil tram ka pumare lo chau to nen kalom kher mai irrelevant tram to om va ti pa chuan nui so nga ka ngei to ka tling le khop mai tram to e ka ti ve maya ei hi chui du ve ngot mai mana chang to in atile khera kan school kallai aron soi chwa le chuan kanui ha ka nui ring su mithi na kanom hi ati le chuan ka ngoi ngal maka ani la chu anwe zata tul thunga aku na anui dir char mai chu ka ngei lu tu ka chum lo chau ni thu sen omle zau chin ti lo chu thatakin kan zai taiwar ta thaka zinga lo ni chuan ti fel ngai kan ti fel nga zunga in lam panin kan zui pheile ta a voin zu school ka kal thei don si lawa min che thia mai don ya ti hian inena ka soi ngal ni mai se apoya ngem ka ti ol sam e ta ole ne mai ro se ke po ka kal pe lo kher mai a i kal lo phe jam patling lir ka nom don ania anom don lo e mai a atinwa no a thingpui in phut la chumi nuwa I ho don nia nge cho e ve ngal mai la ka ti a thingpui chu ke inanga ma se cho chu ke e lawang ka tlai palange ati chuan in chunga ka in zui lu ta a kanu te pon lo tho to a nu thingpui omem kan lo inang chu hey principal lian a hian in sak dewa ka ti ya chu ti kher chuan min ti su o kanu po chu alo nui ve vara thingpui min siam sak chu do kan kilin kan in du na kanu ero pon lama chwa ka vo in chu I chan te ho an khwa va har don ve mali akima cha ti a lo har ve mai te se tak ka kom lovin noman ti dai zo kang ka ti ya ke phe chan nuam ka ti khopang ati kher anui pa a I va han ngi om tak vo in chu mutluk oi lo o ka ti ve nga zata teu lo ka mu thlu ve ngai lo a chwa tak viau le ka lo kal mayang ka om don teu lo mai thingpui lum na ka om dai don ka ti ya ka lo kal la chui hlau ma ka lo kal to mi alawang ti taw der ti sha ze thian hoi ve muka apoi le nem min be chader tu anom lawanga alom omzo ka ne mai ka ti chuan ro hlu zwal iwan ngei om thiam taki o enge la rin kim ka ti ve nga ta swal si lu box si adang ila sha em ka nyal pe to lo che I chong the je chot e mai ha ti chuan ka nui ta waka ni zala min ti dan ang che ni kha ka ti zui le zata ka hodon I swal thiam e mai ti pa cha thongal wa ya la thu veri la ilanin om velom ni sang chunga ka han ti le chuan ka ba na min manin alama min pot thuta ka kut nong lama ela na ti in ka chen waka khatiang khan min ti le ngem ti in nai zeta min ena kan taksa chu ain silo chawa ka mai zon na chuan aron tholum ham maya relo te sung chu kanin mela anuwa min von na chu a tha thuta ani le ni lo angin akhurin ka sha a melan dan dangnam tak chumak ti in ke enrenga a mela chuan engma atilang lo na in amit menge ro chuan thutam taka sei thung ma se eng thu nge ti ka thethiam hau lo mai ole zani tan chuan khati china khan du tok potila pathian zar kan tam chuan nak zan lama run chun zom ka tumanga milaw ngai thla sak le theu don nia zani tan chuan in zawain mutui mang tha vek ole